voina chuan guitar lesson thar kan zir khawle nga voina kan zir khawle tur chu K.Hmingan Lalpa kan ei to si tihla sakha gitara Perhdan kan zir khawle don ni helai hi K.Hminga sakna ki a chuan F in la asanga B flat anyama hianin C minor a G minor A minor kan hmangtel bawk nga chuan F7 hi hetan ka va met dona arinal zawka ta 5 6 7 8 a khan bar ulai ko zung chal khan I ko zung u in 10 fret a khan 4 string ko zung te in 10 fret a vek khan second string kha 4 string atang strum thlang ta puna me the F7 chu F kan meta ko zung te da son khan F7 ani mai a chuan tuna F mang hian alak kharsa kan ti mai theya chen khat chuan chu wangin C poina lak theya asanga F anyama G minor a hian E minor D minor chuan C7 kan hmang bokang C kan meta kuzung te in tha string third fret of me khani mai a chuan he Lalpa hianin strum dan hi chini kan nei dona masa zawk chu tian down down up down up down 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 up tikhan down down up down up down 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 up chuan chen khata khan down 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 up tia strum na te khawm dona chu chu na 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 ti lai ta ma e khawvel hlawkpui na le an mawina ai chuan ka Lalpa Kross le hliam tuar chu amoy zawk Thiltihtheihna le hausakna hmingthanna ai chuan kan si kan lak du chuan Kross kawng zawh hrehawm tuar ka thlang zawh achena down down up ta ka pang ta tikhan athinu na lutang a zawk san le to lobang ka chuan rin Isua'n shuai don si na zonge ka va bo san le to lo tam nakim nei tu Lalpa ka nei to si tuna karon sakang chia khan C ala du top tan chuan kan lamai nga chuan F ala du tan K.Hminga hlan eng karon play ko play nga uluk dun lo ngai thlale don ya